Vawiin hi January ni li 2026 Pathianni a ni a, nimin khan Advocate Pu Hriata Chhangtein nikum lama an lo buaipui hrep tawh TBCC, Tawngtai Bethel Camping Centre kal dan a fel fai tawh leh tawh loh enin a zu tlawh a, a thil zu hmuh chhuah leh hriat a sawi te tunah kan ngaithla ho leh dawn a ni. A bengvar thlak leh khawp ang le. Pu Hriata Chhangte hi mi tam takin sel thin mah ila, hetiang taka Mizoram leh hnam thatna tura bei ama sawi dan takah Mizo Kristian tribal takin Mizoram leh hnam hmangaih bak tih tur ka nei lo, Mizo hnam Isua chuan ka inrawlh zel dawn a ti hmiah mai a nih kha. Hetiang mithiam leh ram vei kan nei hi sel mai lovin lawmna chang kan hre zawk dawn lawm ni? Mihring te hi za a za fel famkim kan awm lo tih te hi hre tel ta ila, Mizoram hmangaih theuh theuh tumah insela indem hman kan nih loh hi awle Pu Hriata'n TBCC a tlawh chanchin bengvar thlak zet chu i han ngaithla leh teh ang u. Nikum tun ang hunah kha chuan Pu Zohminga kha a satanic kan tih kha a sual vang em em a ni lo tih a hnuah ka zuk hmu chhuak a, kan thing ang kan tih pawh kha ka ngawi ta a, tin amah lo cancer zui bawk nen mi dam lo um zui kha a thiang lo hrim hrim ah ka ngai a, tunah pawhin a la dam tha chuang chiah lo va, dam turin duhsakna ka hlan a. BCC mai ni lo Mizoram pumpuia khaw hrang hranga home kan nei ho ten dam lo ho te kha sum dawn nan sum hmuh nan kan hmang thiang lo a ni. Ka thenawm a retheih khan kei ka hausak a ka hlim kha a thiang bik lo. Kan inpei zawn tel tel tur a ni. Mizote zingah tumah inrep bet tur kan awm lo a, tumah inhmusit tur khawp khawp kan awm lo tih hi ka ngaihdan a ni bur ringawt mai. Drugs te a pun chho chho hle chuan tun atanga rei lo te mi zawng zawng min effect vek dawn a ni. Le thlirtute, vawiin hi January thum 2026 a ni a, 2026 kum thar kan lo thleng chho a, Christmas boruak te zo tawh a, vawiin hi te chuan ruai ṭha te lawm mai thei a, khaw thenkhatah veng thenkhatah chuan a remchang em a naktuk Sunday te lo ni leh bawk a. Ka rawn Vinny a ka rawn share duh zawk chu Vinny chhungkaw hian TBCC kan tih ah nge ni Tawngtai Bethel Camping Centre Sakawrtui chhuna mi kan zuk hlawh a kan tlawhna chhan pawh tun hnaiah umm nge ni patient kan tih ang maw drugs addict kan tih hi duat taka ko chuan patient an ni ve a. Mental health, physical health a nih bakah patient te an lo la thar leh tawh a, mi zathum zali dawn lai an awm leh tawh a ni tih te kan hriat hnu khan khawnge ih an condition te chu ka en ve hrim hrim ang. Ih tun hma ni kum lama ih wrongful confinement tia advocate anga kan zim tawh chiam a kha. Khang te kha la awm em nge engtin nge hman loh sawn tih te kha kan zuk en duh avanga zuk kal kan ni a. Vawiina kan zuk en naah hian engtin nge chawn chhum a, mi engzat nge awm a, ei leh bar eng nge a ni a tih lampang kan en lo a. Ih advocate nihna angin, ukil nihna angin ih wrongful confinement kha a la awm em? Nikuma kan tih a lo eng nge ni a patient te Anmahni a zuk lut tur te duhthu ang ngeiin an dah tawh nge? Duhthu lo angin an la vawm lut tawp tawp, khawm case in an la kal tawp tawp tih kha ka zuk en chakna chhan ber leh ka zuk hriat chin chak ber a ni a. Chumi chu ka zuk zir a, ka zuk en thuak thuak a, marawh chu kan han zir chin hnu hian Ka rawn lawm haw viau a, hman lo sawn nasa hle a ni tih ka hmuh avangin ka lawm tak meuh meuh a ni tih ka rawn sawi hmasa duh a. Chuan video clippings tawi te leh documents pawimawh thenkhat te ka rawn dah phawt ang a, chumi hnuah chung chu rawn sawi fiahna ka nei leng a, chulai te chu ih khawngaih mi la en uluk ula, he thil hi engtin nge a lo chhuah? Eng nga tinge a hmaa nikum bawr vela Pu Hriata Chhangte te hovin ih Pu Zohminga TBCC hotupa chu satanic deuh, hepa chu satanic lutuk chu tih kha tia che che dan hi dik lo kan tih lai atang khan tun dinhmunah hian eng nge ni tih te maw a lo satanic leh vak tawh lo em, hma lo sawn em tih te kan en dawn a ni. Khalai teh kha kan ram leh hnam tan a pawimawh em em a, kan ru ka rilru tak chuan drugs addict te hi chuanin anmahni tan leh an immediate family anmahni nu leh pa te an chenpui te Family member tan ang nge ni an tangkai lo em a, an inawm ve thei thin em a tih thu ni mai a. A ni lo ah chuan Mizorama addict kan buaipui tur zawk chu eiruk lampang addict, sawrkhar sum eiru hrat addict a ni a. Amaherawhchu vaneihthlak takin tun zpm sawrkharah hian kum hnih an han kal tawhah hian eiruk case emaw eiruk. Ei ru nasa khawp mai han tih tur vak a la awm lo hrim hrim pawh hi nge ni a hahdum thlak ka ti a, kalphung tharah pawh a tha lai ber pawl niin ka hria. Chuvangin ih nge ni ministry hmasa lama Congress te mnf te an an minister tam ber nina ei ruk an dik anga kan ngaih thin a kha. Tunah chuan zpm sorkara minister ho te chuan ei ruk an dik lo a, ei ruk nachang an hre lo maw ni le tih tur khawp an la ni tih kha kan sawi duh a. Engpawh chu ni sela. Chetsualna chance hi awm reng a, kan la hre lo a, kan kal chho ang a, sorkar pawn kum thum a la nei a, hemi an kalphung thar hnuaiah hian engtin nge TBCC chu kalphung tharin Health Minister Pi Rinpui hovin an lo tih ve a, engtin nge ih wrongful confinement kum nga lung intan theihna kha a lo la ni deuh reng em tih te zuk hriat fe kan tum dawn a ni. Chuvangin tawi tein uluk deuhin kan siam a, chu chu nangni pawn mi ngaithlatute pawn ngaihtuahna bias awm miah lovin Mizo Kristian takin free takin neutral takin min lo ngaihthlak sak turin ka ngaih chu a ni. Le hmangam a ka rawn sawi tawng khan tun Brini kan zu kal kha chu hemi an internal administration an in enkawl dan neuh neuh zawng ni lovin admission procedure ih A dik te, damlo te an lo lak dan leh kan zuk dah dan kar kar lai teh kha sawi kan duh a. Tin, hei kan zuk kal a, security sawi zuai tawng khan, tih lam rawn sawi zuai tawng khan a pu zu hminga ber chu a lo la dam chiang tha lo va, kha cancer a kan tih kha, pumpui cancer, colon cancer maw ania, bei fight nasa ve em em a, damna te pawh a rawn puan kha kan lawmpui em em a, amaherawhchu a la fel fai tawk lo niin a lang a, tunah hianin Trinity Hospital ah enkawl mekin a awm a, a damna tur atan ten mi ngaithlatute lo tawngtai pui tur ten kan sawm duh chu a, Pathian mite an ni a, an tan a thatna turin Pathianin hna sawp a thawh sak ang tih kan ring a, engpawh ni sela tawngtaina nen ringtu Mizo Kristian ringtu kan nih nangin lo thiam tawk tawkin awmna hmun atangin lo hria ila kan tawngtaina te pawh lo hria ila tih ka duh a, chuan ka rawn sawi tawh ang khan a hma ka rawn sawi tawh ang khan Nikum lamah kha chuan khatia TBCC a collapse hma zawng kha chuan ih khawm case an ti mai a, police a nia maw, excise a nia maw, yma a nia maw, chhungte pawh chhung hnai vai thian za ho te pawh ih TBCC ah khan kan naute, kan fate, kan pasal te, kan chhungkhat leina te, kan hmangaih te kha ih in lamah harsatna an siam nasat em then avang te leh ih an chenpui chhungkaw member te khan ih nge ni tingaihna vak an hriat tawh thin lo avang khanin yma kaltlang te VDP kaltlang te lehkha ang kaltlang khan ih an request zawk avang te pawh aniang a chuan ih khang kha an zuk dah lut tawp tawp thin a chuan tam takah complaint awm ta chu lut lut duh vang renga lut ka ni lo min nawr lut lui alawm chuti khati a ni. An ti a, tin, a chhungah ei tur pawh awm lo a, mi sang chuang kan awm a, a hrehawm lutuk, mihring ang pawn kan awm lo, ei tur pawh kan hmu mumal lo a, chutiang khatiang medical treatment a awm lo a tih vel ang zawng zawng kha complaint a nih avang khan social media mai bakah hetah Zonet nge ni ina Tawk sawn siamna te pawh khan kei pawh ka tel ve a, Puma ram chhuangi te Advocate Markima te ho nen phei kha chuanin yma te kan dem nasa em em a NGO kha a dik reng a, khang kha chhan leh vang chu mi an duhna ang taka anmahni an remtihna ang tak ni lova force hmang emaw thlemin emaw engtin emaw zawng taka An duhna taka free taka an kal theih lohna kha confinement a ni ta a ni. Kha kha dik loh takin illegal confinement an ti a, wrongful confinement. Chu chu IPC BNS ah hian a awm ve a ni. Chumi case avang chuan mi tam takin TBCC khu an lo khing tawh a, an an chhungte, an fate, an tu leh fate an zuk dah thlak a kha la la chhuak leh tur khan an lo phal mai bik si lo va, court a kal te lo ngai a, chuan court ah chuan engvang eng an kal te khan an en a, court an kalna chhan chu a dam lo chhung a dik chhung te khan TBCC kha wrongful confinement maw wrongful confinement angin angin an lo khing thin kha lo ni a, chutiang chu chu a nih avang khan a khing apiang khan chak zel lo thei lo va, avang chhan chu an luh an luh dawn lai vel admission a inpek dan kha a lo fair lo va. Dam tawp, bawlhhlawh anga paih tawp ang khan an kal avang khan TBCC leh a nihna takah phei chuan a dahtu Police a ni emaw, Excise a ni emaw, yma a ni emaw, VDP a ni bawk a, tel tur an ni. Mahse kan advocate tena an fight na chhan a kha TBC leh a thawhpui te ti mai la, TBC a a dik zuk dah ho te kha an haw hrim hrim ni lovin. Anmahni tu leh fate kha lak chhuah an mamawh ve tawh avang te leh an amah zuk awm khan la chhuak tur an nawr ve thin bawk avang khan chumi lak chhuah theihna tur level awm vel chauh chuan court ah an hmingin an khing a, court in awle an ti an lo chhuah zel ta a ni. Chu chu an case an khinna kha wrongful confinement a ni a. Kan sawi lawk duh chu, chumi wrongful confinement chu IPC BNS kha 2024 July ni khat atanga ni hma kha chuan IPC khan a awm a, IPC kha BNS ah a rawn let kan ti kan tih tawh thin kha. Khami enge ni IPC a section 340 na leh 342 na kha BNS BNS section 127 in a rawn nge ni ka ti ang a rawn thlak ta a ni. Chu chu a ni ta. Tunah hian vawiina kan zuk en khan hmasawnna tam tak a awm a tih kha kan hria a, kan sawi duh phawt a. Chuan hei kan chhiar phawt ang a, a hma khan kan zuk kal tawh thin a, kan zuk en ve fo a. Amaherawhchu hetiang ang intiamkamna kan tiam thlap hi hetiang maw? Hetiang intiamkamna ang thlap hi an lo la nei lo a, an neih chu hming chu an nei ve a, amaherawhchu sincere takin an fill up lo. Tin, yma ho tena anmahni yma tanpui yma tanpuia yma tena ve bur khawna emaw NGO hrang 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 te leh mimal hrang hrang tena TBC khu contribution pek a lo kal a nih ve avang khan TBC lam atang pawn yma in a tih chuan an lo dang ngam bik lo a ni. Amaherawhchu hetah An nu leh pa te a zuk awm chhung te khan engtik ah maw an chhuah duh lai khan an lo khing ve leh leh khing lo kha chu an chhuak thei mai thin si lo a. Chuan helai problem hi a fuh lo a ni. Wrongful confinement a nia, wrongful confinement ah chuan kum nga lung in tan theihna a ni. Tin, TBCC kha court record atanga en dan chuan Case mi za za chuang za sawmnga bur vel khan lo khing hman daih tawh mai a ni. Amah chunga tinge TBCC te an man lo va, a zuk dah tu te an man lo va, court in a ko lo kan tih chuan advocate ten an complaint, complaint, criminal complaint an ziahna ah khan ih enge kan tih ang, khang ho kha an challenge tel mang lo a ni. A a tanga te kha lak chhuah theihna tur lek khan ih court in a lak chhuah theih a phalna tur lek khan an lo tih thin avangin a kan buai lo mai mai ta a ni. Chuan tunah erawh chuan uluk takin hman lo la tawh a, chuan tunah hian kan hriat angin kha slide pakhat ka rawn dang khan ih tunah khuan mi 380 Dawn lai kha lawm der leh tawh tihna a ni a, chu chuanin kan zu kal leh a, ka han en khan a dang zawng zawng detail kan sawi thei lo a, kan zuk en loh vangin an in admission procedure lai taka kal rawh kha chu a lo fel fai em em a, sawi tawng khan a hmain hetiang lehkha chu awm ve bawk mahse an hmang ngai lo. Tunah erawh chuan hetiang lehkha ah hian anmahni a dah luh tur te hei a dah luh tur hei hi a dah luh tur a ni ta intiamkhamna hi personal hi a dah luh tur a ni ta dah luh turin eng nge ni tah hianin a sign a a hming pum signature na a nei vek a chuan a dah luh phal tu a dah lut a dah luh patient te chhung hnai vai a guardian a legal legal guardian khanin ih a hriatpuina Tih vel kha a awm leh bawk ta a ni. Chuan a fel fai em tawh a, kan chhiar thin lawk ang a. Pakhatnaah chuan patient, patient kha engtik hunah pawh tute pawn yma ni emaw, thian tha an ni emaw, chhungkhat an ni emaw, police an ni emaw, nge ni excise lampang an ni emaw, an inah an zuk dah luh dawn khan tunah chuan Tuna an kalphung tharah chuan kalphung tharah chuan intiamkamna kha langsar takin an lo nei a, an sign tir bawk a. Chu an intiamkamna chuan tunah hian Tawngtai Bethel Camping Centre ah hian keimah duhthu nge lut lut ka ni a, tihluihna a intiam tir ka ni lo va. Engpawh ka chungah lo thleng sela, thihna thleng pawhin tumah in muan phur lo anga keimah pawhin engmah ka sawi buai lo vang. Ka sawi buai lo vang a ti a ni. Chuan thihna thleng te kha chu a sawi buai thei dawn lo hrim hrim a, kha chuan an la uluk tawk lo a ka ngai a. Hetah hi chuan keimah duhthlanna ngei a lut ka ni tih an sawi tum na a ni. Chuvangin engpawh ni sela, ka chunga lo thleng sela, ka complain lo ang tih a ni ta a ni. Chuan Centre in dan a zam ang ang te leh a awm a awm hun chhung course a siam te thuawi takin ka zawm ang a ti a ni. Entirnan zu addict, drugs addict ti vel ang khan course hran hran khan nei ve thlaruk te kum khat te pawh nei ni mai thei. Khatiang ang khan awm hrim hrim ang, harsatna dangdai tak ka tawk lo a nih chuan ka awm hrim hrim ang, chhuah ka tum lovang tih a thil a chhahriatna hmanga an dan te hre vek hnua lut an nih tawh dawn avang khan kan sawi tawh ang khanin heta. Wrongful confinement kan tih an duh loh chung chung a dah luih an ni tawh dawn loh avangin helaia kan sawi BNS 127 wrongful confinement atan khanin ang hnuaiah khan an book theih tawh bik dawn lo a ni TBCC ho kha an fel khawp mai. Chuan pathumna chuan ei leh in chungchangah helai hmun hi rina kalna hmun a nih avangin engti kawng maiin phun nawi zawngin ka awm lo ang a ti. Sawi tawng khan heng hian TBCC hian funding source an la nei mumal lo va, tunah chuan an in register chho dawn a, sorkar in register chho anga sorkar duh dan angin standard anga kal chuan social welfare department atang te pawhin tanpuina te an hmu dawn a ni. Chu chu an thawktu te vina manager ten an lo sawi dan a ni a. Chuvangin tunah chuan tunhma Pu Zohminga'n I sorkar en dik pawh phal lo, medical doctor an kal pawn a phal lo an tih ang chi kha chu tunah chuan nurse leh health worker kha an mahni ah pawn la awm ve reng tawh ni awm tak a ni pawhin an sawi dan khan ka hmu chiah lo a, chhung kan zuk lut lo va. Chuvangin tunah erawh chuan a hma a khawvel hisap pawh a dan ang thlap a, changkang taka tih an duh lo ni ang tlat a an lan. Keini pawn a satanic lutuk kan tihna chhan lai taka kha Pu Zohminga leh Pawlte TBCC hian dan ang thlapin damdawi treatment, medical treatment te an lo ti tawh a. Tin, vawiin an sawi dan phei chuan a lut tur te kha enge ni kha syphilis kan ti mai a, STD, sexually transmitted disease maw hetiang ahh Hei Mizo tang an theih lo kha. Khatiang sex hman dik lo avang leh zahmawh sek dam lo avanga ih inkai ang chi te a vei em tih te HIV a vei em tih te an lo en dik ve thlap tawh kha lo nia. Chuvangin an luh dawn khan an medical status a kha an lo en sak ve thin a ni tih kha kan hriat pawimawh a. A hma ang chu ni tawh lo hrim hrim ta kha pawh khan an changkang ta em em phawt a. Tin, helaiah hian ih chu ka sawi ang khan an chaw ei dan chungchang ah khan kan an sawisel nasa a, ih nge ni vawk vawk pawn tluk lo vawk vawk chaw vawk chaw kan pek ang tluk pawn an pe lo ni tih kha kan hria marawh chu an tih lohna chhan chu kan sawi tawh ang khan a hma kha chuanin pawisa an nei bik lo a ni. Tute emaw inpe zo inpe zual deuh te UMA emaw NGO emaw damlo Patient chhungkua emaw inpe zo kha lama tui mi ho te khan sum leh pai an remchang ang khan an tho a, chumi chu an lo share ve thin a lo ni. Chuvangin ei pangngai pawh kha a tha thei lo a, chuvangin hetah pawh hian point number three hian an la dah hram a ni. Hei hi an dah lo vanga nakinah chuan ei dan ei tur tha tak Bawnghnute te eng nge ni diet pangngai tak te a nei theihna turin he TBCC hi an in register anga Mizoram Mizoram sorkarin central scheme hnuai emaw Mizoram own scheme ah emaw an an han dah lut chho anga tah chuan an felfai tur a ka ngai a. Chuan ka suffer lai number four ah chuan ka suffer lai leh a hnuah pawh duh duh a chhuah tum tum zawngin central hruaitute chungah harsatna ka thlen lo vang. Tah hian signature leh hming phung awm ta a ni. Hei hi a lut tur patient tena a inthiam na a ni. Awmzia chu keimah a sawi tum bera chu keimah thu a lut ka ni a, ti luina a lut ka ni lo va, chuvangin an dan ka zawm anga, an course ka zawm anga, ei leh inah ka complain lo anga, chuan ih ka duh hun hunah suffer suffer ka nei emaw suffer ka nei lo emaw ka duh hun hunah keimah duh thalin chhuak ka tum lo vang tih an ang a ni ta a ni. Hei hi inthiamna pakhat a ni phawt ta a. Fing deuh mai a, changkang deuh mai an lo tih leh chu chhungte hriat tur leh zawm tur an lo siam leh a ni. Chu chu kan chhiar leh thuak thuak ang a, TBCC hi Pathian rinna a kalna hmun a ni a, ei leh in thil dangah harsatna siam zawng leh phun nawi zawng kan awm lo ang an ti. Ei leh in bawk a ni lo berah breakfast, zing thingpui chhang, zing chaw, chhun thingpui chhang, tlai chaw, zan chaw maw kan nei a ngai. Chu chu tunah hian 330 an awm a, engtin nge chu pawisa chu an nei anga khawi teng an ni dawn tih pawh chu rinhlelh awm tak a ni. Chuvangin a hma pawn ka lo zuk suihpui tawh a, pawisa i nei lo chuan kan admit thei tawh lo ti ngai ta. Tin, tunah hian admission fee hi mumalin an lo lal la chuang lo va, chuan zasarih tih bawr vela hi suffer ho tan kha chuan zasarih bawr vel kha an nu leh pa te an chhungte an dil an dil tir ve a, chu chu dam lo damdawi leh nan lo hmang a ni. Ei leh in atan hian engtin nge an thawh ang tih lai tak hi admission ah hian a hriat lo va. Tin, a mamawhtute hi hausa lutuk pawh ni lo te, eng nge ni, ei ve tawk tawk te pawh a ni thei a. Marawh chu kan hriat tur chu helai hian ei leh in a pawimawh em em a, tah pawhin an inring lawk nasa a ni tih kha a lang a ni. Chuan ei leh in tur chuan hmasa berah Indian rupees a ngai. Huan te nei ve a, ar te pawh an vulh ve a, kan zuk hmu tawh a. Marawh chu kha kha tawk lo va, sum Buhfai leina tur, chawhmeh leina tur kha an nei ve ngai a, chu chu kan tu leh fate Kan enkawl thei lo va, min lo enkawl sak a nih chuan mihring thil tak Mizo Kristian tak pawhin a tam tham kan pe thei lo ni maithei. Dil lo mah sela, TBCC hian sawi lo mah sela, nu leh pa chhungten kan fate awmna a an ei tur a kha chu thla khatah entir nan tlem te zanga sangkhat ang vel emaw engzat pawh ni sela kan contribute ve tur a ka ngai. Hei hi TBCC ho chuan an sawi duh lo maithei a, keima'n TBCC aiawhin ka rawn sawi a ni. A thei angin an pe a nih phei chuan thu dang. Tunah pawh hian ka lo ka rilru awm chu TBCC kha an in register ve ang a, society ah. Society an in register hnu phei chuan Form 80G kan tiam chi te, 12A te han nei sela, trust angin kal ta sela, chuan CSR kan tih ang chi company atanga Tanpuina kan tih Corporate Social Responsibility ang chin te pawh khan a dilpui thei tut dawnin ka ring a, chuvangin nakin a remchang hmasa ber a, ih ka lo titi pui leng a pum Mizo hminga pawh dam tur a ngai la, eng pawh ni se tu pawn ran ta se la, ih dan ang taka register a nih khan ih state leh central atangin fund sawi awlsam bik tih kha ka sawi duh a ni. Chuan ei leh in khan nu leh pa ten Chungkhat ten kan chuk dah a nih chuan theihnghilh hmak lo theihnghilh bang hmak bik lo ila tih kha ka sawi dawn a ni. Chungah kan ti tam emaw tam tlem emaw tunlai chuan Gpay in a inpek vek thei tawh a, a hmuna pawisa chu pek kher ngai lo a. Kan nau kan fapa point number two, kan nau kan fapa kan fanu hi mahni intihlum emaw tawng thu che lova engvang pawhin thihna a lo thlen hial pawhin center leh a thawktute chungah harsatna siam zawngin ka awm lo ang tih ka intiam e tih. Hei pawh hi ka sawi fo angin an ti a, an inveng ve lo thei lo avang chu experience an nei chhe ve tawh tho a. Hemi hi thleng leh thleng lo turin monitoring kan tih sorkar lampang agency atang khan an monitor ve ngai ta a ni. An hriselna tha em, depression an nei em, mahni tana intih hlum hlawm khawpin an awm em tih te kha an en ve ngai a, insawisak hlum kha chu a phal lo, a thiang lo thlawt, a setani thlawt kan tih tawh kha. Khang tiang awm anga kan hmu avanga Pu Pu Zohminga te ho group pawh kha Satanic kan tih kha a ni ta a ni. Chung chu thleng tawh lo sela ka duh a, amaherawhchu heta an ziah hi pawimawh ta em a chu Police investigation emaw, medical treatment emaw, doctors, nurses tih emaw, psychiatrist tih emaw thleng thleng te pawh khan regular a visit kha awm tawh sela, phal loh chi a ni tawh lo tih an hriat ka duh. Chu chu lo hre ve sela then ka hria. Tin, pathumna chuan chhungte rem tihna thlapa indah kan nih avangin a hun hma Magistrate lehkha nen lak chhuah la chhuak lo turin ka intiam e tia hei nachina ka rawn sawi zawk. Ih hemi nachin ka rawn sawi zawk heta an zuk luh dawna ih ziah mumal Maw? Keimah duhna nge awm ka ni e tih te ang chi an ziah thin lo avang khan lak chhuah dawn khan TBCC khan an lo phal lo ve leh bawk si a. Chuvangin i court ah an kal thin ta a ni, magistrate hnenah lak chhuah phalna an ti. Chu kan sawi tawh ang khan i chhungte rem tihna thlapa indah kan nih avangin a hun hma magistrate lehkha nen lak la chhuak lo turin ka intiam e a ti a. Awmzia chu tun hma a kal danah kha chuanin tikhan an zu kal ve tawp ta a ni. Chuan zan a nia maw engtikah maw hei lo ka rawn admit duh ni aw an ti uaim e ni phei kha chuanin an hlau a ni an za ni. Avang chu uaim e ni vanga hlau hrim hrim an nih bakah uaim e kha anmahni sponsor tu lian ber a ni ta a ni. Chuan kha lampang danah kha wrongful confinement a awm thei ni tih kha ngaihtuah an awm lo a ni. Chuan nikumah khan khatia boruak an han siam takah kha chuanin an fimkhur ve ta a, hetiang lehkha kha an siam ta a ni. Khatiangah kha chuan ka sawi tawh ang khan ih an chhuah duh chuan Magistrate hnenah an dil kher thin ang khan a kal a ni. Chu chu Magistrate hnena an dil dan chu nachina ka sawi tawh ang khan Advocate an ruai a, Advocate khan kha mite aiawh khan criminal complaint a theih lut a, wrongful confinement maw? Tun hma chuan IPC, IPC 340, 342 a ni ta a, tunah BNS a awm hnu chuan BNS 127 kha a ni ta a ni. Chumi ang chuan criminal complaint a theih lut a, ih a complaint theih lut tilo chuan accused ho ah khan ih yma te midang te kha an dah lem lo va, chuvangin TBC ringawt te pawh kha an dah deuh deuh vek zawk mah a, chuvangin TBC kha man sela jail ah tang tang ve sela tih ai mahin lo awm an tu leh fate an lo awm ang kha lak chhuah an duh vangin kha kha an ti thin a ni maw criminal complaint kha chung vangin hei tunah chuan a ngai tawh dawn lo va a vang chu intiamkamna hi an sign a vawiinah pawh kan zawt a a nih leh he pa hi rawn lut tur hi rui sela zu emaw drugs emaw rui sela hriatna Hemi hi a chhiar thiam lo va, a hre thei lo va, eng nge a sign pawh a hre thei lo va, sign thei mumal pawh a ni lo va, tah chuan engtin nge in tih ka ti ka zawt ta a ni. An sawi dik em em chu an harh hun kan nghak an ti. An harh hun an nghak a. an lo dah ve ringawt a, admit ang ni lovin tah khan a sign chuan an admit ang a, sign loh chuan admit dawn lo ni ta a ni. An che smart ve tawh khawp tih kha kan sawi duh a, chu chu home dangah pawh tih dan tur ni sela tha khawp mai. Tin, helaia ih eng nge ni chhungte hriat tur leh zawm tur tia a sign tu hi engtin nge in tih ka ti a ni. YMA emaw police in emaw midangin rawn kal ta sela an chhungte awm lo ta sela ka ti a. An sawi dan chuan kan force ho, excise ho leh police ho phei chuan hemi hemi hi rawn sign sa in an rawn keng thin an ti. Changkang khawp mai. Awmzia chu excise ho emaw police ho khan an khawm a, an zuk dah tawp tawh lo. An dah hma khan an chhungte an phone a, hei in fapa hi chutiang khatiang a nia, TBCC a dah luh a ngai dawn a, hei hi in hriatpui ve a ngai a, chutiang khatiang a ni e tiin lo sign ro an kan ti thin awm e. Chuvangin wrongful confinement chance a awm tawh lo leh bawk a ni. Tin, pakhat leh ah chuan ka sawi ang khan hemi intiamkamna hi mi thenkhat chuan a va ho ve ti mai thei a. Intiamkamna reng reng hi party pahnih a awm a, party pahnihin tihluihna ni lova an ziah a, an sign a, witness an awm chuan court ah pawh a valid hrim hrim tih kha ka sawi duh a ni. Umm, court ah pawh ka valid hrim hrim tih ka sawi duh a, chuvangin en maiin ho mahsela stamp paper ni lovin ni mahsela court ah An tum chhan a kha a genuine bawk a, a legal bawk a, insiam thatna emaw, thil ruk tir nan emaw, anmahni sawp ve hrim hrim emaw, anmahni kha kidnap anga pawisa an chhungte dil nana intiamkamna an nei a, rogue confinement an nei a nih loh chuan anmahni siam thatna leh damna tur atana thatna tur atana intiamkamna an siam a nih chuan hetiang paper ho deuh anga lang pawh hi court ah a valid a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvangin a motive a kha pawimawh a, chuvangin engvanga sign nge nih tih lui tirna chhan kha enge anmahni an sawi sak duh vang nge ni a, ransom atan an chhungte pawisa dil nan an hmang dawn nge tih lai taka kha a fel fai a fel fai chuan tianga intiamkamna neih pawh kha court ah Awm a, chuvangin nakinah chuan hetiang an sign tawh hnu chuan court ah khan magistrate hnenah khanin ih advocate ten chutiang khatiang tiin wrongful confinement case in criminal complaint an theh lut zung zung thei tawh bik dawn lo a ni tih kha kan sawi kai lawk a ni chu. Chuvangin helaiah khan kan hriat tur chu chhungte pawhin hetiang kan sign a nih chuan court a kal a tih kha a rem vak vak tawh dawn lo. Tihbuai tibuai lo ngam ang u tih kha ka sawi duh a ni. Aw, chuvangin hetianga duh taka hrethiam a, anmahni pawh rui lo hai lova puitling an nih ve a, an sign chuan court in a pawm dawn tawh tih kha kan sawi duh lawk a ni chu. Chuvangin kan zuk dah luh kan chhungte kha kan thinrim lai emaw kan nge ni Kan mood a chhiat lai kan zuk dah lut a, kan mood a tha leh a, kan khawngaih leh si a, lak chhuah kan tum leh a, court ah pawisa kan nei a, kan kal ang chi kha ti lo hram hram ang u tih kha kan sawi duh nghal bawk a nih chu aw. Chutih chung chuan lehlamah a chhungah an enkawl dang kha a rap deuh a, a changkang lo deuh a nih pawn report na tur a awm tawh dawn a. Tin, society kha an in register tawh ngai tawh lo, ka chiang lo awk in ka lo zawh thei nul daih a, an in register lo a nih chuan an ran thiang lo hrim hrim leh bawk tih kha hriat a ngai. In register vat dan tur a ngaihtuah ngai aw. Chuan ah palina chuan thihna chungchangah in khata chenpui te ngei a nih loh chuan in lak chhuah a thei lo ang tih ka pawm a. Awmzia chu in khata thi an awm a, thi an awm a proof ti mai engmah dawt ni lo a, thi an awm chuan rawn chhuah an phal a nih chu. Point number four ah he kha chu an administration nia kan sawi phak awm lo va. Innei leh lungphun tih velah pawh in lak chhuah a rem dawn lo tih ka pawm e. Inneih ka cousin a inneih dawn chu tih kha dei tih velah khan chhuah an tum ve leh a, an an han awm a, an suffer te lo na a, an nung te lo leng a, engtin tin maw insawi khawngaih thlak a, chhuah leh tum a ni tlangpui thin a chu chu kan hriatpui a ngai. Chuan in admit thlap tawh hnuah home dangah ka indah duh tih mai mai avangin lakchhuah home danga indah duh avanga Khata dah a, khawmna in dah duh in lak chhuak kha an phal lo bur bawk a nih chu. Zirna chhunzawm emaw harsat thawn chhunzawm lo in kan la chhuak lo. Zirna chu excuse hrang hrang kha a awm a, heta an siam tum chhungte tana hriat tur leh zawm tura an sawi tum lai taka pawh hi eng dang a ni lo a, an chhungte khan khawngaih takin nangmahni duhthu ngeiin hriatpuina ngeiin Intu leh fate kha in rawn dah ve tawh a, anni pawn tih luih in awm lo ve tih an sign tawh a nih chu. Khawngaih takin an course kha zo ve phawt se la, chumi hnuah chuan kan in la chhuak dawn nia, in la chhuak dawn tho tho a, khami chhunga in lo lak chhuah ve fo kha chuanin eng nge kan tih ang, discipline a buai dawn a, min hrethiam rawh aw khawngaih takin tiin an an request ve lawk tihna a ni chu maw. Chuan dil nge ni dah dah tu hming te a awm a. Inlei chin a tih te chuan nizanah pawh aw nizan ka ti vawinkhan ka zawt a, ani leh hei hi sign in sign thei lo amaw engvang pawhin rawn kal lo sela ka ti a, ih a form hi kan thawn a whatsapp in whatsapp ah an print a an sign a rawn thawn leh mai tih chutiang khawp chuan an lo tang ve chu ka lawmna em em a ni ta a ni. Chuta kan sawi duh chu Mizo te hi kan mawl lo, Mizo takin a changkan theih, Mizo takin a hmasawn thei a, Mizo takin dan kan zawm a kan hlim tlang thei. Chuvangin nikuma TBCC collapse tur khawpa ka inhnial luai luai a collapse ta atang hian tuna sorkar zpm sorkar a bik takin Pi Rinpui Health Minister nihna ang te, Social Welfare Minister nihna ang te ka fak duh chu a tum tak meuh meuh mimal tak pawn ka titipui nasa maw veina. Ka bia ka be ve a ni. Chuvangin kan sawi tum lai taka chu kan sorkar hian an kalphung thar hnuaiah hian tun hma an lo tih dik lo thin te kha insiam that nan an hmang a ni. Hma an sawn ve a ni tih kha an sawi duh a. Chuvangin nikum tun ang hunah kha chuan Pu Zohminga kha a satanic kan tih kha a sual vang em em a ni lo tih a hnuah ka zuk hmu chhuak a. Kan khing ang kan tih pawh kha ka ngawi ta a, tin amah lo cancer zui bawk nen mi dam lo um zui kha a thiang lo hrim hrim ah ka ngai a, tunah pawhin a la dam chhe chuang chiah lo va, dam turin duhsakna ka hlan a, chuan ih eng nge ni kan tih ang umm nakinah changkang zawka hei hi kal theihna tur te leh TBCC mai ni lo Mizoram pumpuia khaw hrang hranga home kan nei ho ten hmangaihna nen tih tak takna nen kan tih a ngai. Sumdawnna rilru emaw kan damlo ho kan addict ho te damlo ho te kha sumdawn nan sum hmuh nan kan hmang thiang lo a ni. Aw hei hi Pathian thu a ni a. Pathian thu tak a ni a, tisa rilru leh thlarau chhandamna hna a ni a, missionary hna a ni a, sumdawnna tana sumdawnna anga kalpui chi a ni lo tih kha kan sawi ve leh duh hrim hrim a ni maw? Chuan chutah a tawpnaah chuan kan sawi duh chu kan ti tha ve thei bawk tih kha pawm ila, kan insawisel a, kan inbei nih pawn a tawpah chuan Mizo Christian Indian Tribal kan ni vek. Ka thenawm a hrehawm khan ka thenawm a rethei khan kei ka hausa ka ka hlim kha a thiang bik lo. Chuvangin kan hriat tur chu kan inpei zawn tel tel tur a ni. Mizote zingah tumah inrep bet tur kan awm lo a, tumah inhmusit tur khawp khawp kan awm lo tih hi ka ngaihdan a ni bur ringawt mai. Chu chu kan sawi lawk ang a, a tawp nan chuan helaia kan sawi Bharatiya BNS Bharatiya Nyaya Sanhita Section 127 kha wrongful confinement a ni ka tih kha. Wrongful confinement kha crime maw offence crime bon lutuk a nia chutah chuan a sawi chu eng nge definition ah chuan wrongfully confining someone means restraining them so that they cannot move beyond certain defined limits like a wall space or a building mi re re kha engvang pawh ni sela khutah eng nge ni sawtah bazar ah kal duh tih avangin school pui kawnah bang wall ah maw chhuah theih lohna turah A duh thu lo angin ka lo dah ve ringawt khan wrongful confinement a ni a ti a ni. Chuvangin a chinah kan sawi tawh a, anmahni kidnap a, an chhungte pawisa dil nan Bairama an fin chin ang chi te hi bon lutuk nge ni case pawimawh lutuk a nia. Chuan ka sawi mai mai nge an lo hriat ve nan punishment lai te hi tuna BNS section 127 in a rawn sawi ah chuan simple confinement kan tih kha darkar thum ai rei lo Darkar thum ai rei lo tu emawni kha room ah a duhna hmun a kal thei lo anga i lo dah a, i lo kal hnan a i confine tlat chuan kum khat lung in tan emaw cheng sanga chawi thei ni chu chu darkar thum ai rei lo. Darkar thum ai tam, darkar thum ai ni na aw ni lo ni thum ni chun zawk ina sorry darkar thum ni lo simple confinement kha chu ni ni thum ai tam Ni thum ai tam i lo chhuah tir lo a, duhna anga kalna i phal lo phal lo a i lo tih bet tlat chuan kum khat lungin tlan emaw cheng sang a maw nia. Chuan confinement ah kha ni thum emaw ni thum ai tam a nih chuan kum thum lungin chawi chuan lungin tan chuan i enge ni kha cheng sin khat chawi emaw pawh a ve ve in a ni ta. Tin, Kan confinement a kha entir nan tunah pawh TBCC ah nia maw khawiah pawh home ah an duh loh chung chung kan dah kha chuan ni sawm aia ni sawm aia kan dah rei chuan an duh loh chung chung kha an duh ngei ni tih proof kan nei lo va, TBC ho in hetiang lehkha an siam ang a, kan siam ve lo a nih chuan ni ni sawm ai tam kan lo kawl ve ringawt khan Kum nga lung in tan emaw, cheng sing khat ai tam chawi emaw, chawi let lung in tan a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Chu chu eng pawh ni sela. Ka rawn sawi hlui nasa chu hmasawnna tur atan a pawimawh rapthlak a, tin, Vawinia ka lo appeal leh duh chu keimahni kan fihlim a nih pawhin kan chhung hnaivai te an awm ve dawn tih ka hriat a, Vawinia hian drugs avangin buaina ka nei lo a ni maithei a, tun anga a kal chhoh nasat a, drugs te a pun chhoh chho hle chuan tun atanga rei lo te mi zawng zawng min affect vek dawn a ni. Chuvangin he thil hi ṭan rual a ngai a, YMA chauh tih chi pawh a ni lo va, sorkar chauh tih chi pawh a ni lo va, a bul berah phei chuan Home Mission kan tih in lamah kan tu leh fate kha hmangaih leh tih tak meuhin kan enkawl tur a ni. Kan tu leh fate nungchang emaw, kan awmpuite nungchang emaw kha hre lo khawp khawpa kan ngaihtuah lo va, Inchhungkua kha kan in ve kha kan house kan home kha hotel ang maia kan awm suau suau chuan hetiang hi a thleng dawn a ni. Chuvangin a pawimawh lai ber ka tih vawiinzana ka rawn share duh lai taka chu chhungkaw tin ten eng dinhmunah pawh ding ila inhmangaih tak leh chhungkua ang taka kan inzil tawn a, kan invenpui tawn a ngai a ni tih kha pawimawh. A tawpah kan enkawl peih tawh lo va, tingaina kan hriat lo va inbawm lung ringawt kha a fu ber lo aw tlai te kha kan sawi ni chu chuvangin min lo hrethiam ula kan lo sawi na deuh a nih pawn ram leh hnam vei vang te duhthawh vang te pawh a ni a Pathian zarah Pathian engkim ti thei min hmangaihtu Pathian kan ni a Mizo Kristian ten chumi hnena tlu lut chungin kan ram leh hnam harsatna chitin reng hi Keimahni mimal angin kan hneh thei lo nih pawn tang rualin Pathian hawi chungin, Pathian malsawmna dilin, Pathian hnen atanga chakna dilin kan chak thei, kan hneh thei a ni tih kha kan hre tur a nia. Kum tharah chuan rilru thar nasa leh zual a pu a, kal dan dik a kan kal theih turin kan zawk faiin Pathian hnenah in submit thin ang u tih kha pawimawh a, mihring ina kan kan tih hi chuan ti ve deuh fel ve riau ah te kan ngai a, thil hre ve riau te kan ngai thei bawk a ni maithei a, mi tam takin min rawn hmuh dan te pawh a ni ve a, amaherawhchu chu pawimawh zawk chu engmah kan ni lo. Pathian mit hmuh phei chuan engmah kan ni lo a, engmah kan nih loh avang takin kan ram hruaitu te, kan officer lian te, department enkawltu te, NGO khawtlang hruaitu te, Pathian hnena tluk luh pawimawh aw, chulai tak te chu ka rawn sawi ve leh hluai a nih chu ka lawm e, Zavaiin bang thlah vek ule.